Hello. Khaile Geronimo crime video thar alo chuak leta. Nu chui na kan ron main like khan pele ngal pop maila. Tin ne channel ilo la subscribe lo ni chuan khong ai min subscribe sak ve ngala. Notification kai on page chuan video thar lo chua piang in I first zia thei don ani. He video hi entertainment le educational purpose atana ti ania. Miril rushoi koi zong le tharum thona promote tumna om lo. Tin achunga thu te hi internet atanga la khom ani e. Jun ni khat kumsang khat zakwa somkwa pathum ania. Zingdar sari vela. Port Wainimi Police Department chuan call tri bayom takandonga. Papakat hian anu pui chuni khoshelovat lu kareng thule. Tual thana niyarin thu aron soyani. Call lo dong tu 911 operator chuan police duty ten hena athu don chu han shil chong ngal zunga chu thu han shia chuan detective paradise chu a phut chiang kher mai Port Wainimi California hi khoral muang le mishing chen tamlo na hmun ani wangin case lian tham tia soituri a thleng khat lea tual thana ngat phei chu kutzung tang khlia tham lek tak takaloma chu wang chuan thu nei tu te tan chuan mak khan ti lo rual ani lo ve bokani ti chuan detective paradise chu an thu don bozi chuan atlan chuak ngala a munawa thlen chuan police officer dang ten chu in chu an lo hung thathlap toa inthahna hanti khan engang takarap thlakin nge lo muak don ti po sha thiam chi lo in chunga chuan avalut phei zela victim chu chauka chuata lo ma tual tha ruang mu khatna kalain a mu chun ber kher chu a common lo rem khop mai alubula chuan a mai khuna ni ngei tur dak tape a mai tiat hi aloma a di tu chuan chumi mang chuan a mai chu khu photanga a thi nuwa a phelle nin alang a tak sa chu lo khong tran to wangin dar kar enge mozat chu liam to ti hriat thea chumi jing mizo tong chuan zanlai te po kan ti theyang chu dar som pani pel nuwa thian yan ring deuh bera tin a mai khu vek dana atitui an victim hel shet nai ni an ring bok ani ti chuan an nu chuina bulchan nan an victim pasal lui 911 ron call tu ni bokha thuan an zot fia masabera ani chuan a ming chu to ni ani thule tuna an victim anu pui lui chu kumsom thum pani mi Norma Rodriguez-i thu asoya tin an pani chuan fa pani Andrew kumsom bakat le Austina kumlimian nei ti asoi bok ani asoi zeldan chuan tuk tina ti dan thin pa nga in a fa te chu an skulawa thla turin aron kala ma se heti hian anu pui hlui ruang chuata lo le tereng chu wa mutamai nin a in soya an fa te chu heti lai hian an lo lamua an nu ruang chuan mu veta na thadon lo ti hriain an pindana chuan tomtlat turin ati ngala police ron thlen ma chu ron chuak me lo turatin 911 a dial ta ngal nin a in soyani police ten va thlen pheitir hian tonia ba ka u nau pa hektora po crime scene a chuan alom ve toa ti chuan an pali tonia te u nau le an fa te pani chu station a shroi phei ngalin tonia te u nau bik chu a shan ve in thuan la zot fia don ani chuti lai chuan nu chui tu team lam chuan normai in crime scene lo changta chu uluk takin anen dik ve mek zela tol thana dang angarap thlak le tri bai omani shan lo Thisen pernei nuai ti velte omlova hanin sual boina nokarem rum ti velte po mu turom lem lo apars po apindana an mungal mai boka tin achunga chuan a poisa le credit card vel polo lom veka podo vela atlere udang neu po a bolo nin alang tin in chunga luruk nemo luluina nu ma tur kongkai mo tuk vermo karchiet na nu ma mu turom lo boka chu wang chuan ruk tumna lam hoi chu ni lo mel phota misual chuan victim normai hriat chian ama nge in kong khar hon sak thlap khopa arin ngam mishing ani an ring taber ani chutia amun ma indikan boy mam lai chuan nu chui tu te zinga pakhat chuan an victim omna bul chia chuat lai chabi bor lom chu azu mu fu ta hlol maya tol tha case boy pui chu ni lo se atlave palani mayalom hanti mai po awom lo shan lovanga ma se nu china tangkai thei tur zong reng an ni wangin
Aruang bulber khera chu dia chabi bor lo chu makan ti dewa zeril zok engemotak anean ring ani nu chui du den crime scene endik nan zo fel nu chuan an victim normai leizon nu oralia garce po aron thleng ve chia chumini chuan akar le tura chua dun tumania zingkar tangkhana kol ngat ngat toa ma se pick up thengang lo wangin avakal chil ta top maya ma se heti hian rin lo lutukin athi thu washa chop chil ve ta mai sia aham hain angai na shelo tak zet ani Norma Rodriguez-i Texas khwapiang le seilian ania an u naw hi pariat nin meitsia pasari le mi papa khatan nia Norma hi apalina nin amilai kan tiang chi kha ani anau pante ta changin athom na lo chi ril tluang tak mai ania midang pui konga chane mangai thei hlenin ama hricheng du de chuan an soi high school zon nuwa Oxnard California college sun zoma chuda chuan azirlai puitoni nen anin tongta ani antlei ro life mangai na chuan lungoi chho zelin kumni velle kanin zinu kumsangkat zakwa somret pani khan anin neya chumi kuma lala chuan an fapau bazok Andrew chun nei ngala kumsari nuwa Austin chu alo piang vele bok ani normai tan chuan afa te chu akhovelan niringot maya afa te po chuan an ngai nain an mangai ve tak zet ani an chung kwa chu hausalua lo ma se an hlim ve le thinin mi te chuan an hria amai ro chu chung lama buai ruk nan lo nei vereng mai normai chen nai te chuan toni hi an dem hlea hun engemaw chen kalta tangkhan chung kwa ngai saklovin adu duina theu leo vel mai thinin an soya anu pui fanauten eile in sille fenan nei thaim tilam chuan aril ru lu aphameu lo nin an soyani chutiang chuan kumengemaw za chu normai chuan a tuar tloka a topa thutluk na siamin a fate chu amain enkol lolo se a hlim zokanga kong engkima man son zoka be seita ti chuan kum som don ani nei nu kum sangka zakwa som kwa pakat khan anom shangta ani normai chuan a fate chu an khochenom Port Wainimi California chuan a pem puita dora thona turate po a muthuaya mania fa pani han enkol chu a hau takin a ha thlak don ti a chiang renga a mai ro chu normai chu som tiang poin om ngai lo hau le vin tua reng o mai chuan chutia zalen taka hring nun man chu ama mai po ni lo a fa te pani po chuan no man ti hlea hring nun a bung tharan han kai tur chu an phur tlang viau ani a mai ro chu chutia malam hun thira hlim taka hunan man lai chuan normai chu heti hian ama chena in ngeya ti hlum alo ni tamai sia amo phurtu zon chua chu nu chui tu de kova alo tlale donta ani ti chuan investigator de chuan arwang va mu masaber tu normai pasal lui to niele anaw hector te chu ashan ve in thuan an zot fiata tonia soidan chuan zinga skula afa te shoi turin anaw hector nen chuan an vakala tukdangang thovin kongkharan kika ma se chhon tu nom tlat lo maya kongkala chu ain kal thap boxi voinga mozat kikle nuwa po channa don thei tak lo wangin a credit card mangin kongkhar tala chu a hol hong ta top mai nin ain soya ti chuan kongka hon rual chuan chouka normai chuata lo letreng chu awa mutani in ain soyani anaw hector chuan chu vele rang takin atlan lut ngal nin ain soi ve boka a thinge aladam tian la hriat lo wangin chan manin be sein a mai khuna dak tape chu man mo takin a chep chengal soka tin heti lai hian normai chu alo la lum deuh nin a soi bok ani hector hian chemle hriam hrei chi sang mun khata khai bor a bo mai thei tereu teng chi eng tiklai point ak thin nin ain soya ruang char thut po an mai khuna han zai thler nan po arem chang viau donani nu chui tu de chuan chuti an evidence poimo bertur an lo khoi ching pen ngal mai chu makan tiang reng hlea alalum an ti po chu an oilo top maya a thi na rei to tia chiang renga
chu ti chunga a hmai khunan lo va khoi le kher chu enge mo thil skill deuh omin an hret atlat ani ti chuan Tony te u nau chu chui zui deuh trulin an hreta tu te nge an nia eng thil nge an ti thei engen mi zia ti vel te eng man la hriat lo wangin rin hlel masaka nei po chu thil sual ani om lo ve ti chuan Tony chu an nupui lui normai ne na in kar bo ruak vel te chu anan zota Tony chuan kumni don chuan shan to thu sein dalang taka in chen nai ro an lati fel lo nin asaya Kortin a fate mule tlo phal sakangin a kha tokin awa tlo ve deuh renga an school culture thale lampo a in charge deuh top nin a in soi an nu pa taki chu anin ngai na chiam tolova biak ponin betongai meu lo nin a soya ani poina ve chun zom tolova malam pantumin chanala ve mek nin a in soyani a mai ro chu normai chung telam soi danen chuan a in persan hlok thunga a u orale seidan chuan a thi ma kar chovela khan norma ina chuan Tony chu kal jing hlenin soya a chang phei chuan a hodu lova chamhlen mai du thute soi thinin normai chuan a u hne na chuan a lo sei ni ome ani chuan om tir hlek su ina ron ria theina dan po nei hleinem tin chel turin a lo fui sham china ma se norma hi chu mizoi hoinga ngalo ni baka Tony chu a pasal hlui te lo ni bok nen alaka chuan a huai ngam tok lo thin dewa hriat thu a soyani nu chui tu de chuan Tony chu normai thi ma dewa hun man dan tenan zota Tony chuan me ni som thum cho malama normai nen chora in bianin a soya a fa pa Andrew chu Los Angeles baseball team pakhat Angels ho khel NP rem ti lo zota normai po chuan a lo rem ti ve maya ti chuan chumizan chuan in khel chu an en dun ta ani bana chuan a tlai deuh to wangin normai chu vakol lea atuk zana vada mai rem tiem ti avazota chu po chu normai chuan a lo rem ti le maya ti chuan atuk ni som thum pakat zana Andrew chu vathla chumi thum chuan an in chung po alut lo nin a in soyani ti chuan a soidan chuan atuka skula thla tura anina avakal le chuan normai chu thina wa mutamai tina ni mela oi sak tura niem ti lam chu na chuitu de kutaw mu ve thung don ani tha du chan tur motif lam chu a chiang ang reng hlea an fat en kol tu zok nian du ve don ti chu hai rual ani lova chu tiang vela in chan lok chona chuan heti hian boru ka kal sual ta ti na ni thei an ti ani pindan lelama an kom ve mek hector chuan an fapa Andrew chu amai na vada pui thlap nin ain soi ve boka chumi nu chuan khoyangian kaltian zo chuan Oxnard ta an chung komem bar dang te om nan vakal velenin asoya an thu soi chu dik ngei ti an chung komem bar dang te chuan an lo fin fia thea ma se soi ta kang khan engang chung kwangyan ni ti pon la hriat lo mio wangin chung komem barin hum him lama chuan an lo tang rual viau thea dot soi po poisa lo khopa chung ko tang rual chin ni lo wang ti po soi the ni big lova chu wang chuan arin hlelli sa tanga thai bo tur chuan thudi kan soi ngei ti fin fiana thaber tur polygraph test nei tir ngei thain an sheta an pani ni chuan reman lo ti vele mai boka ti chuan dot x-ray khol mang chuan anan kom ta a result lo chho chuan chiang mang khengin an pass ta thlat maya an rin hlom turu to te reng nen chuatir mai lo chu ti theidang om talo ani chuti lai chuan normai thi thu chuan an veng te ang veng te lutuk chu alo fan chuak vek toa a hria piangin makantin oi harasan tia engtin nge nu chui tu ten man lak zeldon ti chuan ngai chang fur mai ani medical expert ten hena changin autopsy result po aron thleng veta a thi chan ber chu shoka re hlum tinia normai mei chilian ve tok takani wangin chute in re hlum ngot chu har sa ve viewin an ringa chu wang chuan ati tu chu palian ve takani lo vek poin sachave nel nol chakave tok takani an ring ani tin crime laboratory lampoin a mai tomna dak te pan zir chian na report po kha anron pe fel ve ta boka
adak tape kha anan po marin avain fit som ni don hi lo ni hem maya alua khan voi som pali ve lai ve non ani tian mu chuak boka tin dak tape chung lam aban laya khan vun them skin cells inga mozat le samzai mu chuani boka amai ro chu heti un lai sang zakwa sum ko pathumani kan ti to kha tunang in DNA kholte la thatok lova skin cells le samzai ti vel atang ringota hanin chui chu an thiam na na latin lo dewa chuwang chuan a che chhuak chi le a harasa zong an thole mai lo ngai le ta ani nu chui tu re chuan an ngai to le wang fanga an fa pa upa zo kum som pakhat na mang mek Andrew chuan soi tu renga mo takane an ring ta thlat maya kumala tin lo wangin apa to ni chuan an beron masate te a ti chuan ani rem ti na thlapin Andrew chu an kom vele ta ani heting an nau pang kum tling lo komi thil ol ai ni hau lova an zam che lutuk chuan an soi duang an soi thei lowang ti hlawma nelom le lutukan om chuan holam devin an ti vel ve mai thei boka chuwang chuan do theina nen tlon ti ti evau ti ti dewa koman ngai thin ani ti chuan kum som pakhat mi Andrew chu anu boral case chung changa chuan anan kom ta apa nen baseball an en hun lai atanga anu thi thua hriat thlengin a hun mandan le athil mu le hriat zong te soi turin anan ti ta Andrew chuan khatia apa le apate te nen baseball an en tuk zana ina an va thale khan kongka chu lowin kaltonin asoya anu chu kai thoin thlashun deuh to wangin tukver sang te chu in honga lo lo mil takin tina check kwala van nei thlak takin pakhat hi lowin kal lo hlau maya ti chuan chu ta tang chuan a lut tan in a in soi chu ta in chunga lu chuan in chung an pin dan lama chho tlang ngala chu ta chuan anaw kumlimi ostina chuan anu maya bene te in bel khat vek mole alo tia ma sen ru chuan chu tenga ngai that lo na chang polo session lova ti chuan amu ve tamai ni in a in soi ani atu ka anawin bene ati omzia chu sha thiam ve chia ma se tlai zo vek to si chumi soi lai chuan amit tu yalwang zoya nu chui tu te point in sum harasan tingang mai miswal chuan afa pa kumlimi lek mu lai ngei chuan normai mai chu a char mol mai don ti tenan ngai to chuan an trim sung theya no panglaka po thin lung no eng malan tir lova han che thei chu nun ron thlakan tingoi ngoya ati tu chu zon chua thoi an chak zek to mai ani ti chuan mitap mutuam chun mi panau pang kumlimi ostina chu komandu vele ta au kum som pakhat mi po harasan ti to nakalain kumlimi lek chu no pang chia takalania a harasadon ti a chiang reng mai ma se an witness nei churani miaw wangin kom ngei chulin an shebok sia ti chuan aparem ti na bokin ostina chu thuan an zot fia vele ta ani Haring yalan in chon chai nuwa ostina chuan anina local chu Korea ni thu a soi ta hlau maya nau pang thu hlama ni se chui zui lo phalchi ani talo ti chuan Korea ti mingpu an chung ko ne in nim nai the de chuan an chui ta chara normai thopui te zinga Korea Davis ati mingpu anom tian she thei ta hlau mai ti chuan nu chui tu re chu normai na thona chuan an vakal ngal fanga Korea Davis chu thuan vazot fia veta alandan maya chuan azam hle ti hriat thea police te chu an mita poen ngam lovin asir le noilam vel te chu abi kwal chara chu ringot po churin hlel tur zong mek nu chui tu re dan chuan thil chin che tlak tak mai ni tlat ani ti chuan normai nen mi mal takanin kung kai danan an zota Korea chuan na thona anin biak ve zeu thin bak chu ashan pa takin bengai lem lo nin asoya normai thi hun lai omang vela om nanan zole chuan ina anule patenen anom nin asoi le boka chu chu chui tu re chuan fin fiang ei tha shein awazot fia tu tur midangan tir phei ngala chuti chung chuan normai thopui dang te po chu an lo kom vele ngal char bok ani
a thopui nu pakhat Beatrice chuan a mani chia pathian ni khan Norma te na chuan thian ho tlem te in mu khom pa in chu chun an e ho nin a soya nu chui tu de chuan chumini chuan thil danglam deuh hriat emo muemo nem tian an zot ngal thuaya ani chuan thil ro pui vak chu ni lo na Norma chuan a chabi bor mu zo lo thuron sei chuak hlol mai ni na soya ti chuan an zawai chuan an zong ta luai maya an mu zo ta lo nge nin a soya ni a soi tu chu ein thlashungin a thu hriat chu ro pui ti lo viau na chu chabi chu an khesin felna tan thil tangkai ber pol ani thei ta tlat mai a chan chu an victim ruang bula lokhan an in chabi bor chu an mu ti kan soi to kha misual chuan a chabi chu ruin a in chung lu nan chuan a mang ti na ni mel ta hlea tin chu mi tlai tel ve an thian zo ho tlem te zinga mi toima ber chu ni arinom ta hle boka crime scene om dana tangin misual chu ma Norma hre chiang ve takani an lo rin tonen po khan a in mil chho viau ani chu ta le nu chui tu de chuan office lama thu thar danglam takan dong le tanol maya an chui lai me korea chuan an in address diklo pe tian mu chhuak tatlat maya eng wang chu tiang te mai zep tlat nge ni chu tiang a po do ta soi du chuan thil danga po rin nga ma har tatlat maya ti chuan he na wi kom chian le ngai ni hitin police station a an ko vele ta ani Corey Davis apo chu thuai takin aron kal vele mai boka ani chuan chu case a chuan in nu buai velo lo du thua soi tlang ngal pop maya nu chui tu de po chuan an shathiam viawa ma se chu tenga film theinan chuan an thu thataka azoma ngai thu shilin in lak ngen le lulul vel chu om zia om vak lo tur thuan shil ve thung ani nu chui tu de chuan Norma case chung chang chu uluk takin anan soi pui ta arwang buani dan tele a fa te an laina tom zia te chu thiam takin anan soya an tumber pakhat chu eng tiangin nge korea chuan lo don son ti hriatan du ani om dana chuan korea chuan a torpui hleni na langa ma se in nam noina pakhat ma nei lo thu soin a chang nangang mai nu chui tu de chuan polygraph test ne ngamem tianan zo chuan a lo ngam na sa hle maya tin a pas chiang bal boka ani po chu film chuan chuale mai lo ngai ta an witness nei chun khana ming chu soi chiang viau ma se kumlimi le kala ni wangin thila sha sual ve thea in hanan berala man tlak tlat lo ani ti chuan nu chui tu de chu an ngai o chu ni le ta der maya an ril le ve dewa piang te chuan film ngei tian fin fia zel mai sia an ril ruwa ha chho chan ta hle chu ti rual chuan a thian nu pakhatin Norma ina chu chhuna nei ho chung changa soi kha bo zui chun zom tul tlata hriat nan la neya chu ta le an han lilu thuk le zual deuh nu chuan mi pakhat Warren Mekiati minghi aron rile tanol mai Warren a hi Norma te thopui hluania tin anin point hlat vak lo boka chu wang te chu niang anin hriat tir phata tangin anin kom ngei ngal hlea a hnua phei chuan Warren a chuan thienin kom satlia lo deuh te po be sei chhonin a thian nu Teresa possible Norma chuan lo sei ni ome ti chuan chu thu keng chuan nu chui tu chuan Norma thopui te chu an vakom non le ta an ni po chuan Warren an Norma star chung chang chun lo hriat pui ve vek maya tin Norma na du lo ti po chun lo soi chiangam ve thau bok ani a thian nu Beatrice bula phei chuan Warren chu a cheo varshet nia hriat thu te po alo soi nge ya chu tia hnola han ni chu Warren a chuan la na hle ti ten lo soi boka an soi zel dan chuan ama Norma zok chuan a za hlo wangin thatakin thianangin a kom lui zela a ina chu chhun ei tura som thian ho tlem te zinga po chuan a tel ve thlap ani ma se chu du sakna le a hoi hom na chu enga ma ngai lovin Warren a chuan Norma chu a that ta mia tina ni ve thei ta thlat maya thet khat la chuan ani nge yang tin an lo soi kon fi viau to le ngala
tin an dor thok zong zong chuan ami zia hrim po chu angai na tom lo hlenin an soi boka tual han that du mai tur zia nei devin an hria ani chuti na chutin nu chuide chuan Warren Maki chu police station a kovin thuan an zot fia vele ta an soyang em rin hlelom chu ni le mia lo a tong tam lova a mel po chuti takin a sual mel shan lova zo na po a chang thadu viau ani normai ne na in kom ngi hle ti tele nadanga thon nu a po thian thatakan la ni zui le thu te chu a phabik lova a mai ro chu a ma ngai zong ang an pu na chu a nial fit hlave thak thung an in te lo in hlat lem lo wang le thok dun ten lo ni na ama moa ban ngam thu chia tha shil ngam arin thei tura oma du satlia ve mai ne in soin thian chang bakin en ngai lo tia soya ma se nu chi tu de chuan a thu soi zong zong chu oi sak ngal duak an tum bi khau lo chu ti rwal chuan na takan nor ngal chiam chu fu lo ti shein pangai takin anan ti pui zela chu ta le Warren atlang nel konfi cholak lo to chu a tong sual ta khau mai a tong sual kanan ti tak na thubeng ver taka soi ti la a fu le zok mai thei Warren chuan normai nen chuan in kom ngei thu soi na lama anin ko ta fa pa de basketball net sia siam sak thu soya a siam na man ruwa soi chu duct tape kher lo ni thlat maya chu chuan nu chui tu te ngai to na la ta chat mai ani ti chuan Warren chu normai nera in mununun ber chumanan zot zui ngal zata Warren chuan khatia pathian ni chot nuwa anina cho chuna nei ho zo khan midangan trin nuwa ti fel ngai te ti fel pui le vek ni na in soya chumi nu chuan reilo ten panin tvn en dun lea a ho zui ve tamai nin a in soya ni Warren chu an victim normai nung dama mununung ber tu ni ti chiang ta chu ti ni chuan a thilai mel mutuam chun po ma vek chu ni thei ta tlat mai ti chuan chuti aina tanga ho nu chuan khoya nge kala engtin nge huna man tak zel ti ten an zot le ta Warren chuan ain lua pui pa le abial nu tenen an pathumin Santa Barbara Bula Night Club pakhatan kalnin asoya darsom pakhat vela ho le in reilo ten ti lea chumi nu chuan an muhil zui ta ni in ain soya ni ti chuan nu chui tu de chu a thu soi chu ding ngeyem ti fin fia tumin a chen na hmuna chuan an vakal wang fanga ai lua pui pa le abial nu te chu komin Warren an hun man dan nia soi te chu digrengem tian an zota anni pani chuan thu dik soi ngei tian lo nim nget vele tlat maya a ho le ta vek mai chu ti rwal chuan filim chua ngal top chu fu berin an la she chuang lova chu te nei tlapa changan ho nu chuan Warren chu thian te shet lovin chuak ru le poni thei ti ngai dan an la nei chewa chung an rin lel na zong nuai re tur chuan polygraph test nei in huamem tian an zota an rin lo tak mai in Warren Maki chuan alo ngam na samai ti chuan thudik examination chuan an nei ta mak tak mai in a pass le tlat mai boka a ba khan chel chhun zom chan tur dang vak om to hek lo le Warren a po chu an chhuat tir mai lo ngai le ta ani chuta ho tur police station ko tan thalai chuan Warren a chuan rin lel chui zui ngai nia hriat ming pakhata soi lang ve hlol maya chu pa chu Daniel Garcia nin normai bial pahlui ni thu soya anin ngai zon na boro ka risel lo ema wangin ni pon ni reilo nin Warren a chuan a soya ni ti chuan chu pa Daniel Garcia lam hoi chuan nu chui tu de chuan an antena an herdang lam le ta mi sang an komna changin Daniel chu mechanic ani ti te normai nen chuan party na hmuna in tongan ni ti te an she thei ta anin ton tir phata changin an borua ka dik chho ngal hlea LPS a hlan in thlan sak deu mol mai ni ome a mai ro chu thali ve lekanin zui nuwa Daniel chuan a bil nu hlui lama kir san le dai maya normai chuan a tuarna hlenin a thien te chuan an soi chuta chanchin an hriat bel zela an ngai zon lai po khan an boruak chu lo thatsiam chuang lovaniang ti thei turin nikhat chu Daniel chuan dora chuan ron kalin mi hriat anin hau vak mai nin a thopui te chuan an soya
มีหมู่ไล่ปอจุเตียงส่วนนี่ชวนตู้มาหมู่ลว่าเพยชวนเองงินเงินข้อสกังตีไงตัวทำตักอันนี้ตาไม่รอจูนอร์ไม่ชวนอาทิมาการนิกัลตาขันดันนี่แหละช่วยนารอนกัลินชัดตะกินันินคอมที่อาเชียนเตบุลาชวนเราสวยเลี้ยงลอยบ็อกเซียจู่ชวนบัวรัวกัติบวยจิงเป็นกกัลโจเลตะเวกไหมเองปนิเซดันนี่แหละฮีคอมเวเลพอดมายังอุตินนุชวิดเรชวนนอร์ไม่เบลปลุยจูสเตชันอันโกเวเลตาอันนี้ปอจูอาหอยหอมินอาเมลมุนวมเลวิวมายานอร์ไม่เนนัยง่ายจงชินยันสวยปอจูพะเลมลวาสุดที่รัวชวนอันนี้การบัวรัวกัชโลเลนยันสวยรออาพานัสสัตเลทุงอันนี้เช่นโดนปอยน์ชัตกินทิลันสวยดูนี่นะสวยอาเบลนุลุยเนนักกีร์เลดูทูปอจูตั้งตะกินอาศิลเวกานอร์ไม่ปอจูนัชเทียมเวลเลนี่เชตทูเตสวยสุดที่ยังชวนบัวรัวกมัวนมตักน้อยอันนี้เช่นนี้อาสวยนี่ที่นี่หัวจุสวยเราอันนี้เช่นนูปอจวนเชียนอันนั้นลมจุยเซลนี่น่ะสวยบุกะอันนี้น่ะปอเลงฟ้านี่อันสวยเงี้ยอันนี้ไม่รอจูอันนี้ปอจูฟิลิมฟิลไฟชักอันนี้หลังมาเซนุช่วยตัวเด็จวนหัวตีร์ไม่อันละตุ่มบิกลวะนอร์ไม่ทบปุยเตสวยดอราอินหาวเชียมจุงจังขานันจอดฟิอาเวเลียดันนี่ละจวนข้าขจุกันติสวลปัลเวไม่อันนี้จุดยังหันินหาวเชียมปกันนี่โลอินง่ายจงอินการทิลเชงสัตลีอาเวไม่อันนี้ตีนทิลโรปุยลุตุกันอีชันโลทั่วเสียโอ้ยปอยมวิวไม่สุดที่รัวจวนทิลนิเวทให้ท้าจูอันนี้เช่นนั้นจุนนอร์ไม่จวนโรลันวิวเทียอาเช่นเตสวยมังอินอดูโรปุยไม่เสียอันนี้ในเล็ดตุมินจันกของดันนี่ละส่วนที่ไงนั้นดังเสียโลวังอินทัดทำไมตีนานิเทยอันละติดจ้าละอาเบลปลุยจูพิโอดันริงตันดับอันนี้เบอร์โตที่ส่วนนอร์ไม่บูรัลจานานานันจอดเวเลียดันนี่ละส่วนอินาชุนตินเอ็นทีวีเนนะมุทุนปังไอดาร์สมโชเวลามูเวไม่นินไอน์สวยนี่อาชุงเตปอส่วนอัตุสวยจูดิงไงเตียนโลนิมเงตเวบกามาเสนุช่วยดูเดจูอันละมินกิมเทยจวงโลชุงกว่าจะโดดนินสวยสักเทยเตียนเชียรินเลลิสจังถ่ายโบนักองอลซัมเบอร์เนียหลังโพลิกราฟเทสบ็อกจูอันสวยมูเวเลตาอันนี้ปอจวนโลงำนัสมัยตินเชียงกวงลุตุกตักมายินอาปาสเวเลทับบกาจูวังจวนอันนี้ปอจุงไอจุงเซลินมังชานตีเลไม่โลงไอตาอันนี้เฮตัจินไอจวนนุช่วยตัวเตยอันบังโบตักเจ็ดตัวอันมาชนเวเปียงจุลุงบังสุตังมายินอาตบจุยงาเซลไม่เสียอามังอันทักจันเวียวตัวนี้อาวิกติมชุงเตตันเล่เฮียนเชื่อมดัวชานะเตลวินเฮเลเจนเฮียนอมโตตีนานียช่วยชัวลว่าอมเล่นเพยจวนอันนี้รุนในเองติกามาดำโดนโลเตียเชียงทัดอันนี้ติดส่วนเลยถ้าคัตเลียมนูจุลัยนิทุมาพุลิสส่วนกอลปอยโมตะกันดงตลอดไม่ยาอารอนกอลตู้จุตูดังดิลวินนอร์ไม่เชียนนูบีทริสิกาฮัลโลนิเรงไม่ยาใครเล่จูเจนนิโลเจ็บต่อจูหันสวยเตเลอันนั้นติดส่วนจูนูจูอารอนินปวงตารุปไม่บีทริสิส่วนปัสสาวะผมไล่ในจุงินไงโจงในทัวรอนสวยเรียบไม่ยาจูปาเนจวนนอร์ไม่อินจูอินมูนันเล่ฮิกเซ็กซอกตีเวลนันมันชินทูอารอนสวยนอร์ไม่จวนอินจ่าบิสเปร์ปอเป็ดทับจุดยังจวนอินจวงไอจงเนนตมบูนันมันชินทูอารอนสวยนี่ไงนมินอาเบงวาร์ทักวิวมาเสียงเตียงตักินเงินนั่งโลเลียร์โกเลนอร์ไม่คิดสงจังเห็นอินจอมนั่นเองตีนันจดเลงาจัตาเบียทริสจวนจูไงจงในจงจังจูปัสลินามันชวกตีสวยอินมูนันนอร์ไม่อินันมังชินตีเตปอจูเชชวกเฟกาจูมีถินริมจูนอร์ไม่จูงอาจวนจวนแต่ไม่เนียรินทูอาสวยตาเรียบไม่นี่นุช่วยตัวจวนนั้นไงตัวฟังหูวิวอังอินหลังนาตัวถ้าฉันทิ้งเวทให้ท้าตีนเบียทริสปัสสาวะโอลิเวอร์ครอสจูสเตชันอันนั้นก็เวเลตาอันนี้โอลิเวอร์จวนอันนุปุยวิเรติจูเชียดไงทุเลอรุรูปนั่นเละติดจูเจ็บฉันลวะตินนอร์ไม่ปอจูเดมเวเลติดปอพาเลมลวะ
mai ro chu tual tha em chu ngai tuana polo chin ei lo nin ain soi ve tlat maya anung chang le in che dan le a che vel zong zong anen chuan ani po chu oi le fu mai nu chui tu de chuan normai boral zana na anan zot lea Oliver chuan an nan laklo deu wangin office atangin dar som pakhat vela honin ain soya a tho puite poin an lo hriat pui thlap boka chuwang chuan Beatrice in puan na chu engma lo mai lo chang le ta ani chu ta azet chuan nu chui tu de chu an mang ang he vi tak zet toa thlatama ve nuwa po pen khat point man la son box silova an khesu vo len mai ten hlau thong chan ta hle ni hun liam zela thla chu kuma lo changa a kum le po ngai te bokin beidun na khura bok chuan an lut le thina chu tiang chuan kum som don chu ma son nom lovin aliam taringot mai ani a mai ro chu ti chung zong chuan normai chung te chu an be dong ve du hau lova nu chui tu de chuan an lo thengil mai lo nan a khat tokin police station chuan va be pop renga chan na mulova thamaralan phalmol lovani nu chui tu te po chuan an torna chu sathiamin zoldo takin an lo chang ve zela kan nawi case kan la thengil reng lovania thei top kan chuarenga eng tika mo chuan kan la ching fele me mang tin an lo chong thlamuan thin ani tin chong ka mai nan thok lova nu chui tu de chuan thei top an la chuarenga an police chief Fernando Estrella phei chuan normai thalak chu office do kana ta renga ka beidun san ngai lovang che tin atiam non mol areng thin ani ti chuan le chu tinga kum som chuang zet ma son na soi tham lova huna liam nu chuan nu chui tu de chuan thu thar lo mom em an dong tanol mai crime lab lama thok tu ten nu chui tu de zoron kolin atak sa tanga mi sang DNA an la kha mil puen mu thun ron shil tarup maya nu chui tu de tan chuan hello liam what a good news som thei to chuang om love sei ta kangin a hun lai ka chuan duangin khol ten la nei thatok lova a mai ro chu kum som don lai lo ve nu chuan khol mai ba ka mishing thiam na polo sang fe to zoka ama sample nei a be tham de union lo hriat kha tuna chuan lo tok chia to ti chuan normai taksa tang mishang DNA mu chua kha Warren makia DNA ne na in mil chia tian ron fin fia theita ani Warren hi kan la sha chau ome normai tho pui lui polygraph test po paltlang thlap tol tha zana om na shet pui tu po nei thlap pa khania thuan zo fia lai po khana felin zona te chang thadu hlea ani na taka chuan an suspect kom to zong zing hoi hom berle kom nuam ber ni hialang ti vel turnia chuti a DNA mil puilo ni tamai chu ale lam zong tak chuan nu chui tu de chuan an oilo lek zo kani investigator de chuan an ngai toilet wang fanga polygraph test po apal tlang thlap thei te kham makan ti hlea he pai min na mai ni lo top mai mi bik suak sual u chuak mi rap thak mi do he mi ten nomani hi te pon ti ta hial ani amai ro chu tiang chuan DNA evidence chuan ron nem het chiang viau ma se nu chui tu de chuan che chol palal om thei tin aya fin fiana fia fai zogan la du chewa ti chuan an thul mongan lo da that to an evidence lian bermai a mai charna dak tep kha phor thavelein laboratory lama chuan anan thon vele ta chuta chang chuan warina DNA chuan muleni chuan a chiang to kan ngai thei to don ani ti chuan karni nuwa forensic and digna result chu aron chuaka Warren makia ni thelo na chance chu billion zariat soma pakhatang vel chaunin aom zia chu anilo thelo ti nani ti chuan nu chui tu de chuan mi sang an komna changle evidence an nei te chang chuan thil thlen dan kim chang chu heti hian anan zel din ta meni som thum pakhata Warren chu chhun normai cha bi ruk mang chuan aina chuan lu turwani an ringa normai fa pan ro seidanin anu chu chhun lama chau thei ema wangin zana TV ni lo muthule lop thin ni na soya
hemizan po hian a TV an lai chu lo mutluk san le dayanian ring ani tichuan chutia mu hi lai chu warena chuan adak tape mang chuan a mai chu zutuam ngalmol mol mai anian ringa tin hetia mai tuam zong khera tha chan hi a mela mu she wanga nian ring boka adua wanga that khani shim shima wangin ana tuar mel chu mungam lo nian ngai ani tichuan August ni somni paret kumsani pathum khan Warren makia chu Norma Rodriguez-i tha thu boya chuan mananita maktak main chu tiang khopa fin fian na afia fel fai to chung po chuan Warren a chuan in nam noina nei lo thu soin not guilty plea la thelu de vetlat maya kumte lo ve tam to boka engtin tinemotal chu thein be se ni mana amai ro chu au kille chenom pa chin changin ti shedeu ten thuan ron na sa ni mai thei court ni tura ruat July ni som kum sani panga lo thlen mek chuan Warren a chuan ka tha nge ni tin guilty plea a thelu tange nge a chu chuan thale zung tam tak senga in khin boi chiam na pumpel ti rualin Warren a chuan shemna nep zo ka ma chon hlau thei ti na nia hei po hi aswa sual tu khum pon wanga mi tam tak chuan an ngai ani ti chuan march somni pret kum sani panga khan a shemna chu ti chuanita ma se be siang chuan thilakal ta chuang lo ni mel Warren mekia chu Norma Rodriguez-i tha thu boya chuan thiam lo chantir niin dam chung lungin tang tura shemanita thovani atira nu sui na thok tu te abikin detective Tony Paradisale Chief Fernando Estrella te hian fakan phu hlea setakang khan an khoi khoral muang sial te soi thina ni wangin case lian tham han bo zui rap turan nei ngai me ulova chuti chung chuan detective ton shet nga tawang main abuang thlapin an chea an na anin pek na le victim chungten mangai na chuan a topa nena chantir ta te po kan di thei home Warren an Norma ya thala hian afa pa Austin hi khoya chiang yom ti sheta nilova amai ro chu a u lo kho nena anu maya bene ta khat vekti lo soidana khan a mungei ti chu chianga Warren a hian a mu lai nge in dak tape chuan a vet mol nge a nuwa azu mu ve ti chu chiang taka shet thei nilova a enga po chu ni se anu chu tianga om lai mit nge ya mu a serious zela sha thiam ve boxi lo lai te chu han ngai toin arluna thlak le zuala a mu lai nge na vet ani ngat phei chuan he pa hian midang lai nat na le khongai na pakhat ma pian puilo ati thei home tin manani lai hian Warren a hi mi pa ngai omin alo om veng toa na thave pa ngai tak thokin nupui fanau te po alo nei dua toa a tho pui tele a thian te an chanom vela mi tele ama nim nai deuh te chuan mi fel pa ngai tak muin an lo muhloma tola that toang ti reng an lo ring phangai lo nang po hi chanom te ka i she chiang me umo ole khati zong katun tum Geronimo crime kan ti so thei te chu alo ni le ta ngai nomin lo ti le ngei kan be sei in zawai in tuk chuan nuam choi tui mut tui mang tha le vek ule